mizo te chaw hi kan niam chu ka shelo na chu tlema kan hanin dai deuh le kan hanin sum deuh hi chon alu hi kan han ei ngam lo ngal nge ya kan han ngei ngal nge ya satiety index hi anei sang berani alu hi an omzia chuan min satisfy bera min fill up rate he ber ti na ni chu pasenga tinge reputation anei chiat em kan ti chuan mizo te bi ka hi chuanin alu kan siam da ni ammom ema kan kang mom zul ta pu ni tel tam deuh a hian hei wang hian alo hri sel lo ta thina tin kan hriat thiam lo bok thin chu mizo chu chaw kan eina sa a chaw rice hi carbs ania alu hi carbs ani boka chaw kan eya alu kan me chuan carbs le carbs kan ei ti na ni ta chu ai chuanin carb source pakhat omse I protein source omse ti kha du thu sa mani thina chaw I ei chuan alu ei lowa sa le dal te ne na le thlai kan te ne na I ei kha a ol sama ani lo chuanin chaw ei lowa alu I me khan sa le veggies te ne ei kha ol sam le khang te te kha carb source hi enge protein source hi enge ti me te kha hriat thiam ve hi a tha ve nia google a oma lo in en ve thin ro u